thon thu khan ngai thale dona ma se tu lai te chumin lo hre thiam ula ama sa in fakna hun kan mang ma sa photang thon thu kan lo ngai thale ang tuna kan thon thu ngai thlak tur hi arsi in hmangai te ti ani dona ni Japanese ho hian thon thu mak sak deuh deuh dangdai deuh deuh hi an nei thina chungzinga pakhat chu kan ngai thadona ni dik taka in hmangai te in omani chuan tongtrai turin ka ngen du chu ni thlabial voice na a azan sari na kho thatak in nei theinan pathian te hna tongtrai ang chu in do theina wang le in hmangai na wang tal po in chumi zana chuan ro asur lo na turte rial atla lo na turte chhuma jin khup khupa khopui rik dur dur lo nan te triau chhumte azin chuai lo nan te tongtrai ang chu tuna hian arsi in hmangai te thon thu lung chet thlak tak hi engai thlak pa in lo tongtrai ang che ngen na chu bon khop mai lakai tu nula chu en na pathian fanu ania Milky Way thlasik-kawng vaukama hian a chenga Milky Way chu vana Bright River lui eng ania chuta chuan ni leng lenga thu chung hian la kain pathian ho ti hak tur chu ata bok thina chu tiang chuan ala kai te chu ta in a rola a khonga a khaya ata zo nalam a than te chu a kebula chuan a in thlepin a in tiang er ur mai boka an ha tho chu a chol ngai reng reng lova a chan po a hlawani a hlau chan po lungai na kum tam tak lungai na chu nula lakai tu chunga chuan a thlengang a lakai na a tha vele ti a soi chu a hriat wanga nia ti chuan la de lam hna chu a khoi char chara pathian te po chuan azara thom hak thak te po an nei pha hial bokani ma se ani la chu nula re thei tak mai hi ani rangot maya a por fap maya chu ti chung chuan ain thuam na lam reng reng ngai to lova apa in lunglu le lungman tam tak apek te po chu angai to lova kelong in nakala asam te po en kol lo tak mai in a pheng re ruwa chu ti chung chuan a thla hnul maya asam thur le sei tak te chu apuan ta na an lo wai thlak te hian rang takin a dara chuan a bang chho le vat thina van a no pangte chu ain fiam pui ve ngai lova ani po in van nula le tlangwal te chu a kom ve ngai hek lo mangai na lamangai to lova a trap ngai lova a hlim lova shom po ati chuang bok lova ala kai na le ta a chuan a thu chot maya rong chi sang sang te in ata char char mai ni chuta apa enda pathian chu a thin rim ta ka fanu la I boy puina sama ma ni atia nula chuan ka ti turani lom ti in a chang maya apa chuan ikum anga khan ka ti tur itiamo ban san ngal ro atia afanu chuan kapa a enga chuan nge ka chunga ilung ni lova tia azo pa chuan akuta chuan ala rol tur chu khoi niap niapa apa chuan nang hi thingtum nge nia lungtum zo nge kongsira pangpar rong datak atia nula chuan nilo a engama ka nilo ti in a chang le a apa chuan ani chuan ipon ta lai khakal san ro ka fanu chuan midang te angin inuam ti zong ti in hlim takin inun mang ve to ro atia nula chuan engwang chuan nge midang te anga ka omanga alo ti le a apa chuan min zo let kha ngam tur poi ni lo local la ipindan kha I chhuwa san thei tawngem atia chuta nula chuan lungai na kum tam tak lungai na chu nula lakai tu chunga chuan a thlengang a lakai na a thla vele atia
apa chuan thua thak mai ni chu rin tlak po ani hlei nem kum tam tak lungai na ti vel te chu a hriat po kan hriam ni pathian te kan ni lom ni ati pa chuan dim te hen akutala akuta alarol tur ken lai chu lak saka apuan ta lai chu akhu that sak ta ni ti chuan thom hnaman to takin a thuama lunglui na chei boka alua paradise pangparte akhim tir boka ti chuan vana beram veng tu lui eng bright river kianga a beram te khal thin tu chu a pasalatan ape boka chuta zet chuan chu nula chu ein thak danglam ta hle maya amit te chu arsi ang main an de sara a hmui te chu an senling hlar maya nireng lengin azai na lam thina darkar tam tak chu vana no pangho infiam puinan hun a hmang thina vanlam nula le tlangwal te chu hlim tak takena kom thin ta boka zangkhai takena kala akia te chuan silver pheikhok abun boka amangai beram veng tu chuan akuta akaya anui to chuan pathian te po annui ve hiala van chung sang lama po annui ri chu a khok roi mai thina angei tu atlem ta boka pathian te tana an thom hno tur boy pui thin te po chu angei tu angai tamang lova thabial atanga thabial le thleng po in puan ta na bula chuan akal ngai to lova tuna chuan kanun hi ka chen ve to dona engtika ma pon ka ta le to lovang atia beram veng tu amang chuan lo ko a ani chu oma bein hlima wanga mi tui tla chungin anui var mai thina chu tiang chuan anun chu amang chho tan ta ma se apa enna pathian chu athina rim le ta tlat maya atima ma ni a time mani le hetianga omreng chuan wana hian nui zat bura atang mayang chu ba ka ni pui alo nei huna pathian te hak tur te chu tuini ta tang ni atia afanu chu voithum lai ya hrila ma se voithum alu lo thin khumin zoi te na nui mai thina afanu chuan kapa ikutin kongkhar chu ahunga ma se engkut ma in pathian po ni sela akhar thei to lowang atia apa chuan chu ti ni chuan iom danin athlen tir chu I mu thoi me ang atia beram veng tu chu bright river ra le lam hla taka chuan a hnot bo ta dai maya mekpai sawa te chuan ron thloka an thla te chu zar pharin chu lui kan nan chuan lei dorom tak mai hi an siama beram veng tu chuan chu an lei do chu lui kalkai nan chuan a hmang ta a kalkai vele chuan mekpai te chu khovel top laman thlo bo le ta dai maya puan ta thin nula chuan a zui ve thei talovani vana lungai ber alo ni ta rei tak chulai lui kama chuan a ding thina aban te chu beram veng tu lam hoi chuan a phar thina chuti lain beram veng tu thin chuan bong pa te chu khar takin mi tuine na veng thin thunga nula chu rei tak tiawa muina trap thina rei tak chu leibi chungin a om thina ni chuta athova apuan ta na hmuna chuan a kalta a khuna puan chu hlima ala rol tur chu ala kumtam lungai na ati lai chuan ala rol tur chu a thlawa chu vele avana em tin apuan ta chu ngengin a roma ma se reilo te hnuah chuan hetiang po hi ni ma sela ama a ko omang kha chuan ko om to lowang mangai nei lovin ka trap bok heklo kalom lova poipo ka ti lova tuna chuan ka hmangaya ka trap boka kaloma a poi ka ti boka atia amit tui chu ruang mai hian asur zung maya ma se ala rol tur chu ala teima tak chuan pathian te hak tur puan chu ata tan le ta a chang chuan lungai takin a puan ta chu vutbuak rongin ata a chang le amumang angin rose parsen angin ata boka pathian te chuan a thom hnu siam sak te chu lom takin an in bela nulapa enna pathian po alom le ta hle maya so ka fanu du tak taima em mai ni so tuna chuan ngoi rangin ihlim to alo tia afanu chuan hlim a wala thil hlim lo ber ka ni hi alo tia enna pathian chuan apoi ka ti hle mai enge ka ti ta kang atia afanu chuan kamin pangai kha min pekir ro ti in lo changa apa chuan nilove ka fanu ani chu pathian te hovin an soi khom hnuwa chatuan tan hno chho ani to a sut le thei ani to lo ti in a changa afanu chuan
ka hredik chia mai alo tia chuta apa chuan thil engemaw chu ka ti theiang lungai thate thlabial sarina azan sarina khovel topa mek paite ka ko khomanga ani chu wana bride river leya anron lei atan an ron tangang chutiang chuan lakai tu nula chu luira le lama beram veng tu tlangwal omna akal kai ve theiang atia chutiang chuan thil chu alo thleng ta a thlabial sarina azan sarina chuan mek paite chu hmun hla le a hnai atangte chuan an ron thlok khom ta lei dorom tak siam tur chuan an thla te chun zar phar ve ta chu an lei siam dorom tak chu puan ta tu nula chuan a zo ta amit te chu arsi ang mai nan dea a thin lung po saba ang mai ania vaukam le lama chuan beram veng tu chuan alo mok boka chutiang chuan thil lakal zela anni pani mangai na dik taka in mangai te chu thlabial voi sarina azan sarina chuan in hmuna tur hmuna anin tiamna chuan an hmu thina ma se ro alo sura khopui lo rika chhum nen rial nen alo tho ve thung chuan mek pai te chuan lei an do theilova chuti anga thil a thleng ani ero chuan le chu puan ta tu nula tan chuan apoin amang an thlak tak setani chuwang chuan dik taka in hmangai te chuan khotha a om theinan pathian hena tongtai thin tura ni tiani chu le kha zong kha ni top ta